Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Ka channel te milo subscribe sak a, like, share leh comment te milo pek sak turin kan sawm cheu a ni. Kan hriat theuh angin nikum sangni 24 bar thla ah LPS Production in an buatsaih LPS Youth Icon atanga star thar rawn piang JLL Rosanga chuan fuh chiang lo maw tih hla mawi taka rawn sain Zoram khawvel a rawn nghawr nghing a nih kha. A concert-na apiangah he hla sak loh chuan mipuite thinlungah kim lo awm tlata hriatna nei tir thei khawpin RS a leh fuh chiang lo maw tih hla hi a kal kawp tlat mai a ni. RS a special na em em na chu mi hla pawh mahni hla Original ang maia mite thinlunga duh theihna hi a ni. RSN Youth Icon a fuh chiang lo maw tih hla fuh em em maia rawn sak nun leh atang khan a satu hmasa zaithiam hranghlui chanchang chho mek leh a hun laia zaithiam lar leh Mizo Elvis Presley tih hiala mite hriat lar Tommy El Pachuau kha a hun lai hre phachin te chuan an hrechhuak ve foin a rinawm. Tommy El Pachuau leh Elvis Presley te hian inanna riau an nei a, an hmel, an samkhuih pial dan, an thuamhnaw hak duh dan, an lam dan, an hlasak dan thluk thlengin inzul tak a ni. Elvis Presley-a style te pawh a lah ti ila kan sawi sual tam lo ang chu maw? An inang miau alawm. Gerald Rosanga pawn Tommy hla fu chiang lo maw tih a rawn larpui hnu khan amah Tommy El Pacho a ngaihsan thu te a sawi a, zawng chhuakin chaw te pawh an ei ho hial a nih kha. Chaw an ei ho mai a ni lo, guitar nen RS-a'n a larpui fu chiang lo maw tih hla ngei mai kha an duet dun a ni. An video te pawh social media a viral chiam a, khat atang khan kum 2000 tir lama lar em em leh mi tam takin an ngainat rawn thin. Tommy El Pachuau kha mite rilruah a rawn thar leh kan ti thei awm e. Tommy El Pachuau hi kum 1977 ah Aizawl Tuikual B Mall ah lo piangin Tuikual mihlun a ni bawk. An unau hi pali niin amah hi an unau zinga upa ber a ni. Tommy-a hian kum naupang te niin hla a phuah tan a, hla a phuah hian kum 14 mi vel chauh a la ni. Shillong-a awm laia phuah a ni a, hetih lai hian hmangaih em emin a thihsan hlauh mai a, a tuarna hle mai. A sun nan leh amah hriat reng nan tiin hmangaihna mittui leh pangpar tih hla chu an phuah ta a. He hla hi mite thinlung kawi tak hla niin mite mawi tih pawh a hlawh viau mai. Tommy-a'n album a tihchhuah hmasa berah khan telh a ni nghe nghe. Tommy-a hian zai chauh a thiam lo a, hla phuah te hlei hlei a thiam emaw tih tur khawpin hla tha tak tak a phuah nual mai. Tichuan hun a kal det a, hla ruah tham loh Saizahawla tih hla a rawn phuah leh ta a. He hla pawh hian mite thinlung a hnehin a hla thu chungchangah pawh sawi dan hrang hrang a tam hle. Mi thenkhat chuan Saizahawla fanu a phuah chhan niin an ngai a. A phuahtu Tommy-a sawi danin a hming common lo leh ropui a ti em avang te leh a music beat nen a invuah rem tak em avanga a hming hmera hla thu ziak chhuak ta mai niin a sawi. Tommy-a hian kum 2002 ah nupui neiin he mi kum vek hian a cassette a tlang zar bawk. A album hi JER Recording Studio-a record niin nupui a neih hnu hian a chhungten music lama a tlak hniam phah an hlauhthawnpui hle. A hming pum chu Tommy Lalmalsawm Pachuau a ni a, a hming a sei deuh avangin album a record na studio neitu Pu Engmawia'n a sei det duat emai tiin Tommy El Pachuau tiin a kaihtawi sak a, tun thlengin a larpui ta zawk a ni. Hun a liam zel a, amah phurpui thiam tak a tawng hlauh a, album pahnihna tha chung chuangi a tlangzar leh ta hlawl mai. A album pahnihnaah hian Sisanga zaithiam fam ta leh VA Latin Music arrange leh guitar-ah an pui bawk. Zirna lamah chuan PU thleng a kal a, tichuan kum 1996-ah Shillong chhuahsanin Aizawl a rawn chuang chhuak a. Hetah hian a pa u pa chhunga'n zai lamah a kaihruai nasa hle. Yma Day-a zai chhuah hmasak ber tubin a guitar key duh aiin a lo sang deuh a, A che chhe viau nghe nghe. Hemi zan hi che chhia intih ber tum a ni hialin a rinawm. Kum Sangni pakhata Mizo film Sensiari tih Sangzela tlau ho a siamah khan Pu Sangzela'n zaia tawihawp turin a sawm a. Hetah hian Spanish band Los Lobos hla sa tura ruat a ni a, a la sak hla thupui pawh Sefami Sufrir tih a ni kha. Tah khan live a holo guitar nena a zai kha an dap nawn miah lo, camera phenah mic an lo dah tawp a ni. Hetah hian a la zai tha em em zui a, a hla sak tawh a a rilru la hneh ber tu chu a phuah ama phuah ni bawk, a riang lawmah tih niin Tommy-a hian award te lain lawmman te pawh a lo dawng ve nual tawh a, chungte chu Lelte Award Best Singer 2002 Sangni kuma IMFA in Beat Contest Solo Competition a buatsaih tumin Best Vocalist a ni. Best Album of the Year 2002 khan a dawng bawk. Thlirtute zingah ka channel la subscribe lo te kan awm a nih chuan khawngaih a milo subscribe sak a like, share leh comment te milo pek sak turin kan sawm nawn leh cheu a ni.